Umm ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, hei tun tumah hianin ehh BCM ropui biakin hawn naktuk mai hi lo ni ta a, chuvang chuanin video ah hianin biakin hawn program kan hman ang ang te rawn dah kan tum ang a, tichuan chumi hmain tunah hianin video pakhat kan en ho leh lawk dawn a, chu chu kan biakin ehh kan lo sak tawh dan chanchin tlangpui leh ehh biakin kan thiah tak te leh lungphum te khang video hrang hrang kha lak khawm kha kan en ho lawk dawn a ni. Thirtute zavain chibai kan buk cheu a, he channel min hnut sak a like tute chungah pawh lawmthu ka sawi a, tichuanin remchan dan anga min lo share sak leh subscribe min lo en min lo view sak a nih a, subscribe hram hram tur khan ka ngen leh chu a ni. Umm tichuanin umm BCM biakin hi tun tum kan hawn tura hi biakin vawi 15 kan sakna a ni ve tawh a. Ehh BCM ropui kohhran hi 1980 a din a ni tawh a, 2018 khan centenary kan lawm tawh a. Tichuan kan din atanga tun kan biakin hawn tur hi biakin 15 kan sakna a ni ve tawh a. Tichuan nakinah video te en pah a han sawi zauh zauh te pawh kan tum dawn a ni. Umm thlir ang. Awle hei tuna kan hmuh mek hi BCM ropui tuna kan biakin hawn tur kan sak hma chiah mi kha a ni a. He biakin hi a building structure duhthusam a a fuh tak loh vang khanin tiang ang hian eh a luah pawh luah ve ren rawn hun rei tak luah chungin biakin hi hawng lovin tiang ang hian hriah a ni leh ta a. Tichuanin eh biakin thar tuna kan hawn tura kan hawn mek a hi eh sak a lo ni ta a ni. Tichuanin kan sawi ang khanin eh BCM ropui hi kum 1918 a din kan tih tawh kha a ni a. Tichuanin din hi chuanin din kum hi chuanin eh a remchang ang ang khan an inkhawm ve mai thin kha a ni a. Tichuan 1920 khan biakin pakhatna an lo sa ve tawh a. Eh ah a lem viau a ni an biakin hmasa ber pawh hi. Tichuan 1921 kum khan eh Kristian an pum belh ve zel avang khanin biakin dang an han sa leh a, eh Lungpui tlang pang dam vengah khian he tuna thangthar tena kan hriat dan tur chuan Ropui tlangah khian an sa a ni. Aw tuna kan hmuh mek hi biakin tuna kan hawn tur lungphum phum a ni a. Phumtu hi Bialtu Pastor heti hun laia kan Bialtu Pastor Rev. Zorinkhuma, F. Zorinkhuma a ni. Kum 2020 kum tir March atanga lockdown kan tih lai khan Kohhran pakhatah ti hian an ti a. Kan biakinn a ruak si a, a luah khat turin, a luah thin turin Pathian ni zing leh zanah te a luah turin upa tir ila, tawngtaina hun hmang thin rawh se tiin an rel a ni. A tha hle mai. Mahse, chutih laia ka thinlunga thu lo awm chu biak buk hi Thlarau Thianghlim chenna hmun a ni. Mihring hian luh a lo mah ila, Lalpa kan Pathian Thlarau Thianghlim hi a cheng reng a ni. Chumi chena tur hmun chu vawiinah hian kan sa dawn a, a lung kan phum dawn a ni. He biakinn lungphum hi Lalpa kan Pathian in a Thlarau Thianghlim a min chenchilhna hmun tur a ni a. Pathian chu engkim a engkim a ni a, chu lungphum chu Tunge Krista chu ni a? Kan Bible in min hrilh ang khan Krista chu lungphum chu ni. Chu tak mai chu vawiinah hian hre leh ila. Lalpa chuan biak in thianghlim a chang zel thui tih a fakna hla kan sak ang khan vawiinah hian he lungphum kan phum atang hian biak in thianghlim Isua Krista chenna biak in thianghlim Lalpa chenna tur hmun kan buatsaih dawn a ni. Chuvang chuan kan Bible-ah kan hmu a, lungphun hrang hrangte, lungphun hrang hrangte remkhawm mawi taka inchuktuah rem taka remkhawm a nihna kha Korin thawn khatna bungthum chang sawmah khan Efesi bunghnih chang 20 chang 22 te kan hmuh a ni. Chungte chu vawiin hian kan mitthla a lo lang a, tihian sawi ka duh tlat a ni. He biakbuk thianghlim kan sak Tanna turah hian hengte hi a inkhai diat in ka hria. Mistiri te lunghrem hrang hrang ka sawi dawn. Mistiri te, helper te, architect te, manual labour te, skill labour te, unskill labour te tu hming leh Mizoram Baptist Kohhran aiawhin Mizoram Baptist Kohhran, BCM, ropui Biakin lungphum hi Lawm takin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim in ka phum a, he hmun hi Pathian chena in lo ni sela, ama mite inpawlna, intihchakna leh miten chhandamna an channa hmun lo ni rawh se. Amen. Mipuiten Amen i ti ang u. Amen. Tichuan, hei biakinn thar hei hi kan hawn tur kha a ni a. Sangkazakua 23 ah Bemtar tlang lamah an insawn a, tah chuan biakinn pathumna hi an sa a. Tichuan, biakinn palina hi Bemtar tlang atanga then an let leh a, tam zawk an let lo va. Hetiang anga a inthen tlak ve deuh avang khanin Sangkazakua 26 hianin biakinn an sa leh a ni. Sangkazakua 26 a tlangsang deuh Khawthlir pawh rem taka sak a ni a, Maurapin Sangkhazakua 28 khan thingtuai te nen an sa a ni. Chumi Sangkhazakua 26 an sak chu kum 60 laiin luah ve nghe nghe a ni. Tichuan biakinn parukna hi Sangkhazakua 44 an sa tha leh a, a hmun ngaiah a sak dan pangngai ang chiin an sa leh bawk a ni. Biakinn pasarihna hi Sangha 52 khan sak leh a ni a, hmun ngaiah bawk a ni a, hemi kum hian motor kawng laih tlang a ni a, Kohhran te pawh motor kawng laih tlang tlangna hian an inhlawh ve a, tichuan Petromax thar te pawh an lei ve a, amaherawhchu rambuai vang khan biakinn te hal a ni a, a kang ta vek a ni. 1963 leh rukli khan chuan hnuaiah Bungtlang sawikhawm a nih ang khan he chuan hnuaiah biakinn hi an sa leh bawk a. Tichuanin ih biakinn sak vawikuana hi chu 1966 ah khan sak leh bawk a ni. Rambuai an zia chho hret hret a, 1971 leh 72 khan biakinn 11 na an sa a. Tichuan 19 Sarih pali ah ih bawk te ang reng deuhin biakinn 12 na an sa leh bawk a ni. A rambuai a ni a, ih a tlemin an zia chho ve deuh hlek hlek a, tichuanin biakinn 13 na hi ih An sa tha leh a, ropui khua a an let leh avang khan sawikhawm a zo va, a reh a, ropui kha ropui khua an let leh a tah chuanin biakinn an sa leh a, tichuanin ni 26 thla khat 1976 khanin committee in committee pangngai tak biakinn pangngai tak helai ropui hmunah hianin sak an ni ve leh ta a. He helaiah hian a bul tan nan cheng zariat an nei ve a, thingzai te khatiang khan an han ti a, tin thingzai hmang te khan sum te khan pei pung ve a ni. Tichuan biakinn 14 na hi nichina kan hmuh tak kha a ni a, an thiah tak a kha a ni a, kha erawh kha chu sum pawh kan seng turu viau va, tin tha leh zung pawh kan seng nasa em em a, amaherawh chu Duhthusam a nih tak lo vang khanin hawn hmain kan han hriat leh kha a ni a. Engemaw ti zawng ngaihtuah chu ui awm ve duh khawp mai tih a kha kan han sawi ni sela tuna kan hawn tur hi biakin 15 kan sak vena a ni ta a ni. Thlirtute inzavai chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e.